kan omna hi Assam state chu Jamira railway station mun ania haile kan di district ani when hi September ni som hi pasari ania hemi Jamira railway station pia so lai meter zanga bor bela nenga solai sonin Dalesuri bridge za som thum pathum na oma chumi bullo ka chuanin August ni som hi pali khan tuilianin rail kong kha ati chia amin luilama leikha atol kha ka wangin rail kong kha kal theilawa Mizoram al matangin food civil supply department te FCI lamte tin scholarship district lamte scholarship district ho tu lamte chutian chon voini hian helai Jamira mun hi kan khenga helai hian hei pusan ko pa ani hi Indian Railway Service engineer alo oma ani hi Migaksi Das Sarpul manager ani ya ani hi Assam Civil Service ani voina kan khen thla hi kan kal chan ber chu Bairabi ya hianin Food Corporation of India bu faite alo khen thina amaro chu gas ni somni paliare ko chhe ta tangkhan FCI hianin Mizoram bu fai ro pur khen thei ba chu wang so ke ni Mizoram atangin hilom zia amun nge ya zukal telu kan tia elai Jamira station enkol tu te hian kan kal don ti an thre ta tangin lo phur maya FCI lampo min lo welcome tha maya tin Assam Civil Service lamte po sarkar lamte pon thei to pin min lo dong songa chuan helai mun atang hian kong siat na mun te kan vat lo a tin hei lunch tui tak mai min lo siam saka tuna kan be sei dan chuan a hun kan ve an hianin na an thok ngor maya chhun zan zo min an thokani kan be sei dan chuan October thachung hi chuan thei patop kan chuanga October thachung hi chuanin helai kong hi rel tlan thei turin kan buat sei zo manang an tia chuti ni chuan pathian zara kan tum anga an ni po anom chuan ti maya kan be senga thila kal chuan November 30 te chuanin Mizoram bu fai te po kun theng le thei kan be senga chu wang chuan an ni te nen hian mai chana in buila thil kal dan te in thil tonila an khen chin te po Mizoram lam te pon thre ve zelila an chobel le kan lifeline tak tak ani helai rail kong hi chu wang chuan helai rail kong a chiat re tu chuan Mizoram lam in har sanna kan to pha thei te po kan be seya chu mi rual chuan tuna hian Mizoram lama chuan bu har sanna mi puine na thleng tu bu lama chuan har sanna mai tu re ro chuan kan ngai lo ba kan in buat seina kal zelani hetia helai hun kong chiat na hun te kan zo en hi Mizoram mi puiten a ching te po a share ve du kan henga hetia hian report kan han pe ni e